He khawvelah fing awm tak a lang, mahse fing tluan tling zo lo te chu mi kawm te hi ni. Pathian hian a Bible ah hian khawi laiah mah kawm tura min tihna a la awm lo ni. Chu ai chuan thil phal tur te leh midangte chunga tangkai tur ten min ti vek mai ni. Amaherawhchu Bible hian heti hian a lo ti a, Nangmah i inhmangaih ang bawkin i vengte i hmangaih tur a ni ti. Mi tam tak chu mahni tan kan kawm a, midangte tana thil phal ringawt turah kan ngai a ni lo. Mahni lakah hian kan kawm loh hmasa ka ngai a, chumi tur chuan kan hlimna khawp hi pawi sum leh pai kan neih mil tawk hian kan hman ve hi a pawi reng reng lo. Incheina atan te, ei leh in atan te, maw kan mawina tur atan te kan hman ve a pawi miah lo. Mahse, kha kan hman avanga midang kan va tanpuina tur te, midang laka kan va nge ni kan va tangkaina tur te kha heti lamah keimah atana ka hmang zo vek a nih chuan kha kha chu a fair lo ve thung a ni. Chuvang chuan Bible-in nangmah i inhmangin i vengte hmangaih rawh a tih hian mahni pawh kan inhmangaih a, kan vengte, kan bul awmte pawh kha kan hmangaih tur nia a inbuk tawk tur a ni. He khawvelah mi kawm te hi an kawmna chhan a chu an khualzina ram he khawvelah khawl tam an tum lutuk a, lei an awmna hmunah khan awm nghet tur emaw nin tih an theihnghilh thin a chu in man to tak tak, car man to tak tak he khawvelah an neih loh chuan hrehawm dawn tlatin an inhre thin. Mahse an hriat miah loh chu vanah khian Pathianin in tha lutuk an tan a lo buatsaih a, huan nei thei maw? A kam velah dil, grape huan maw? Khatiang neih theihna hmun tur kha Lalpan a lo buatsaih lawk a ni tih hi an theihnghilh thin a, an hre lo thin a. Chuvang chuan leh awm ngheh an tum a, kha vang khan an sum leh pai te kha Pathian tan an ui a, midang tan an ui a, anmahni tan pawh an ui thin a ni. Kawm suh, Pathian hian kawm turin min ti lo a ni. Mi thil phal te hi vanrama kal tur te an ni. Chutih rual chuan ka kawm lo tih avanga at thlak taka che tur kha kan ni lo va ni. Heti laiah ka kawm lo ka tia pawisa hmang pawp pawp, mahse an han dam lo dek dek a, thenawmte hnena pawisa puk dil nghal ngawt ngai ang chi nih te kha zahthlak a ni. Retheih hrim hrim chuan pawisa puk chu ngai tho mai thei, amaherawh chu hun tha an neih laia pawisa hmang pawp pawp, emergency harsatna a lo awm a, midangte tanpui mamawh nghal nih hi. Thil phalna ni lo a, atna ni tih erawh chu hriat tur a ni. Chuvang chuan emergency a hriselna tan medical thila i hman tur te dah thin la, chutih rual chuan kawm lutuk lo la, mahni tan pawh kawm lo a, i thenawm khawveng i bula awm tanpuina ngai te tan khan kawm lo ang che.